chuanin inthlahrung lo ula hotute intawhkhawmna a ni mah mah zawk a nih chu. Awle, kan dawn anga kan thupui sawitu te tur hi U R Sangkawia President kan sawn rawh a ni a, ani hian hun a hmang a. Aw aw sorry sorry aw a a rawn chawi awm tu te sawn rawh atanga rawn chawi awm tu te kha khawngaihin an ding sela ring takin ku ti dek teh u. An lawm e. Pu Thazuala hi a din engah nge din ve ngawt in ti mai thei a, ani hi Zoramah Secretary Secretary a chungah chuan Zoram leh heng an in hnaih khawp mai thil ka theih hei hi inkhawm a lo ni zel ru lamah a chungna a awm zel a chhak lamah te hian. Inkhawma than dawna Bible an chhiar ang tumin hei kan Constitution hi kan Bible ang maia kan ngaih a ni a, party kan inthahna a ni a. Hei hi kan en chuan Zoram nen hian kan lo inhnaih hle mai a, kan tum te hi a lo inang a. Articles pahnihna section lina hi kan chhiar a ni a, a thil tum leh Congress ina a thil tum leh a inhmana palina kan duh vang ni lova Mizo hnahthlak chi hrang hrang te, rorelna hrang hrang hnuaia hremdar a awm te, India ram chhunga rorelna pakhat hnuaia dah leh danpui a phal theih sang ber zel rorelna Autonomy with special safeguards nei. Hei hian financial autonomy a hmu a ti a ni. Chu kha kha Congress leh Zorro kan lo inhnaihzia leh kan thil tum a lo inanzia a ni a, kan chhiar chhuak a ni e. Tunah chuan kan hun hmang tu tur Pu Archangpuia kan tiam sawn ang u. Pu Chairman leh vawinia hei hruaitu nuam tak tak te hei Pu Chawngkunga kan patron Zorawn kan patron thin te vai local zawng zawng te in zavaiin Zoram hmingin chibai kan buk cheu a ni. Mahni khan kan ram dinhmun hi political party zawng zawngah hian kan sawi a ngai nih hi mawle tiin kan sawi ho a, chuvang chuan delay siam teh ang kan ti a, President address in political party hruai zawng zawng te hnenah khan hei in office ah hian Thusawiina hun min pe thei em? Thusawiina hun min pek theih chuan kan lawk khawp ang a, tiin kan rawn dil a, hei vawinia chhana dawm tak mai kan hmu a, kan lawm khawp mai a. Thusawiina mai bakah hei program tha tak mai an lo siam a, a ropui ka ti hle a. Vawiinah hian thil pawimawh deuh deuh kan hma lam huna mi tur sawi tur kan nei a, chumi chu ka ngaihtuah ka min ngaihtuah a min ngaihthlak tak a, a mahnia vawng mai lova kan sawi dan zel pawh kha a thain ka ring. Hei keimahni chhungkua chuan a kan policy te kan sawi lem tawh thin lo kan hre vek a kan tia mahla chu tlem han sawi deuh thuak thuak kan deuh a. Sangha chu 16 ah mnf leh India inbiak remna Mizoram chu state puitlingah a lo awm ta a. Amaherawhchu independence sual laia ram hrang hrang Ka nu nau zo hnahthlak hrang hrang te an tel ve ta lo va, an rilruanna a kan thi Independence Hall ah hian kan thi ve a sipai te kan ni a kan thi a kan tuar ve tho va, engvai nge Vawinia hian Mizoram state ah kan tel ve tak loh, enge awmzia tiin chulai kan hruaitu run. Brigadier T Sailo te Hei kan hruaitu Pu Chawngkunga te leh midang kha hmun hrang hrang Chittagong Hill te atang te, sawtah te kan lam bang atang te, North Cachar Hills Tripura, Manipur atang te, Chin Hills atang te an lo kal a, engtin nge min tih dawn? Zofa te kan ni a, Zoram tan kan bei ve nia, tuna hetia kan awm mai hi engtin nge ni min ngaihtuah dawn tiin a rawn kal ta si a. Eng rawn khawm a, hei kan Pu Chungkunga te ho te Manipur ah te an va zin kual a, hmun hrang hrang an zin kual a ni. Eng pawh ni se langin ngaihtuah ngai tih chu Zo hnam zawng zawng, Zo hnahthlak zawng zawng fuak zo tur kan din a ngai ni chu tih chu an ngaihdan a ni. Chumi siam tur chuan Champhaiah Zo khawpuiah First World Zo Convention an nei ta a ni. Chuta neihnaah chuan an sawi rei khawp a, hei keini pawh kan kal ve tho va. Chuanin eng nge ni ang kan tia, chumi Zo hnahthlak zawng zawng fun khawm thei tur awm chiah chu eng nge kan din ang tih khan sawi ho a ni a. Chumi sawi ho naah chuan inhnialna pawh rei tak a awm a ni. Mizo, Zo tih hma lama engemaw zat a awm, Zo tih hnu lama engemaw zat a awm, kha kha inhnialna a chhuak a. Mizo, Zomi eng pawh ni se langin a tawpah chuan Zo hian min furkhawm ber alawm. Ti luina a lehkhabu ziakah chuan Mizoram kan lut a. Sawi dang hrang hrang a awm hau lawng a, eng emaw ni hming tak tak a awm a ni. Amaherawh chu a chhung khan an lut a, anmahni zawng zawngin a inkohna chu Zo a ni a tih a lo ziak bawk si avangin Zo hi i ti mai ang u tiin pe tlang thei ta. Tichuan Zo Zo hnahthlak zawng zawng insuihkhawm a, rorelna pakhat Insuihkhawm leh a rorelna pakhat hnuai awm turin an bei tur a ni. British ho khan an min rawn hneh a, chakna en chakna in min a hneh a, kan duh lo chung min then darh a, min then darh a tichuan kan fundamental right min tihsiak sak a. Ram hrang hrang kan awm a, khalai hun khan province mai a ni a, amaherawh chu hun a lo kal zel a, sovereign state pathumah kan lo awm ta a, Zo hnahthlak ni si kha a then Burmese national, a then Indian national, a then Bangladeshi national kan lo ni ta mai hi a dik lo va, chuvang chuan hemi hi kan insuihkhawm leh tur a ni tih khan a nu tichhuak ta kha a ni a. Tichuan, chu chu eng bisin nge kan ti ang an ti a. Sangkhazaria 42 Genocide Conference-ah sap hoin chulaia India rama milian ber ber te chuanin committee neiin conference neiin chuan thurolum an siam a. Heng kan ram lak chhar te hi nang kan vek a nia chuvang chuan kan awp rang hian dik kan awp rang hian dik lo a ni. Hnam khatah an nih avangin a rang thiam ber dah khawm leh tur a ni tih an lo pa chawh dung zuiin chutiang chuan hmai lang tih kha Champhai Convention ah chuan an lo rel ta kha a ni a. Chumi tur chuan hmala turin pawl an din a, Zo Reunification Organisation tih chu a lo piang ta a ni. A thil tum chu Zofa zawng zawng then a rawm tawh te a insuihkhawm leh a rorelna pakhat hnuai awm turin tiin thu rolum chu chu kan vawiin thlenga kan A thu ken chu a ni ta a ni. Vawinia kan sawi duah chu Vawinia hian Zofate hi hun hmawr chungah kan awm mek a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a ni. Zofa zawng zawngin a kan hriat kha a pawimawh a, hu chu hun hmawr tawng a kan dinna ah chuan kan ke pen hi a sual vaih chuan. Khawvelah hian hnam angin kan ding chhuak tawh dawn lo a ni tih kha vawiin kan hriat a pawimawh a ni. Zoro chu hei organisation a ni ve a ni ve a, amaherawhchu engtin kan ti ang? Zofate kan dinhmun hetiang hi ni a, chuvang chuan Zofate i harh ang u khai tiin tlang au kan ni. Mipui zawng zawng heng tiang hi i hre thar teh ang u. Kan dinhmun chutiang chu nia vangin kan zavai hian a rel a, kawng i ngaihtuah tlang teh ang u. Kan dinhmun hi hetiang hi nia vangin tiin Zoro chu tlang avin Vawniapan hun an av a ni. Helaiah Zoro mi tlemte kan awm a, amaherawhchu kan tih tura chu tlang au hna a ni. Kan ram dinhmun kha chiang taka kan hriat a pawimawh a. Hei UNO chuan kan sawi phawt ang a, nakinah kan detail deuh kan sawi leh ang a. Khawvela tualto hnamte dinhmun siam fel turin hun a thiam a, kum 40 zet chutiang tur chuanin a bei tawh a ni. UN chuan chu chu engtik nge tawp dawn kan tih chuan 2024 ah hian a tawp dawn a, kumin 2022 a ni a, 2023, 2024 kan nei a, chumi hun a lo thlen chuan UN chuan Tualṭo hnam an dinhmunna siam fel loh zawng zawng a hi siam fel tur a ni ang, hemi chhung hian kan siam fel ngei ngei tur a ni tih chu an thu rolum a ni a. Hemi 2024 ah pawha siam fel hlei thei loh tura an dinhmun a awm a nih chuan anmahnia chakna leh a eng emaw chutiang duhna chu a awm tawh lo va, chuvang chuan siam fel hlei theih a ni tawh lo va ni ang tih kha UNO ngaihdan chu a ni a. Chuvang chuan vawiina kan dinhmun hi chuan kan sawi ang khan kum hnih that leng lawng chauh kan nei tawh a, chumi atan chuan engtin nge ni hma kan lak dawn tih kha vawinia ih zawrawina kan but maw hnar maw in hnena kan rawn sawi kan rawn then chu a ni, kan rawn hrilh tlanga vawiina kan rawn sawi chu a ni ta a ni. Vawiinah hian UNO chuan ram 17 chu 2024 tawpah hian an self-determination, anmahni duhthlanna zah saka tihpuitlin sak tawh turin ruahmanna a siam a, chungte chu hei kan nei a, ram 12, ram 17 an ni. A then te phei chu an ram a zim hle square kilometre 96 tih chauh te, 120 tih te, 45 tih ve chauh chauh te pawh an awm a ni. Chung hmawva chu 2024 ah hian an dinhmun an mahnin a kan hei kan self determination a nia mahni ro inrelna anga an duh thlan ang chuan awm tir turin ih ruahman an siam mek a ni. Hei bakah hian mi engemaw zat, ram engemaw zat chu ih chhuak tur an awm dawnin a lang a. Chutah tak chuan keini Zofate engtin kan dinhmun ni ang? UN-in siamfel a tum laia keini hi kan inbar lut ve hman lova, ih kha vanneihna kha, Kan tawn ve hman lo a, vanneihna khan min liam san chiai si chuan kan dinhmun tur hi eng nge ni ta ang tih kha vawiinah hian kan nu leh pa te, kan pi leh pu, kan thawhpui te hnenah hian kan rawn zual ko a nih ber chu eng chi nge kan ngaihtuah tlan dawn. Vawiinah hian Congress party a thu ka sawi a, Congress party chuan tih tur tam tak a nei, amaherawhchu khami bakah khan a ngaihtuah tura chu kan ram leh kan hnam hi a ni. Chumi atan chuan eng nge ni khami bakah a eng nge kan ngaihtuah dawn tih kha in rilrua in lo van turin i kan sawi a nih chu. UN hian a hma lak danah kha han sawi thawk thawk ka duh a. Hei kan Pu Chawngkua hian hei Atlantic Charter te pawh sawi thin a. Indopui pahnih lai khan Tangrual pawlin Japan leh Axis pawl khan phei a ni a, indo a ni a. Tangrual pawl khan a kan ram luah te hian min pui a, indona hnehtu kan nih chuan in politics a in ngaihtuahna in duhthusam ang kha thlentir kan tum ang tih an lo tel a. Sangkhat chu 45 UNO din phat pawh khan chu tlunga chu UN Charter ah chuan telh nghalin sangkhat chu 75 a hnu kum sawm hnu deuh maiah sangkhat chu 60 ah chuan UN chuan Decolonization Declaration a ti chhuak a. Hei kan kan lo ruahman tawh angin ram awp nei reng reng chuan in chhuahsan anga anmahnin ro a inrel anga an awm tur a ning teh kha a ni. Tichuan an tih ang khan Sangkazakua 60 atanga Sangkazakua 80 inkarah ram 58 zet colony an indang hman a, a hnu lawkah ram sawm Chuang zet an in dang leh hman a, chutiang chuan UN chuan hma a la a ni tih kan sawi duh phawt a. Chumi chu an han tihfel tak khan a khawvelah hian hei muanna awm tawng chu ram awptu ten an chhuahsan tawh a, kan hlim tlang tawng chu mawle an ti a. Chumi tur chuan UN khan survey an siam ta a, an thil hmuh chhuah chu ram 70 ah Tualto hnam a ram neitu ni Indigenous people kan tih mai tak a, Maktaduai 370 zet an awm a ni tih survey chuan an hmu chhuak ta mai a. Chu thil hmuh chhuah chu a thlir vang vang a, a hetiang a nih chuan kan siam fel vat lo chuan heng mite hi Helna a chhuak anga khawvelah hian remna leh muanna a awm dawn emaw kan tih lai hian remna leh muanna ni lovin helna chi tin reng a chhuak dawn a ni tiin UN chuan a rang rangin chung ho awm dan tur ngaihtuah feltu tur huang a din ta. 1972 chuan United Nation Working Group on Indigenous Population chu Geneva a rawn hawng ta ni tih kan hmu a. Pathian kum tin July thla sawrkar ni vel khawvel ram hrang hranga tualtu hnam te chanchin sawipui turin forum huang kha an han siam dan an sawi ta. Kum sawm chhung an han ri ta, an han thlir kir a, UN expert ten A lo teuh lo khawp mai. Khatiang reuh reuh kha chuan engmah an ti fel dawn lo tih an hria. 1993 Indigenous Year ah a kum pum chuan Tualtho hnam te chanchin ngaihtuah ngat ngat mai turin ruahman an siam ta a. Kum a ral a, a zual zo pui vel vain an lo tiang maiin a inhmu tawk tawk a. Kum ni kan mai tih fel thei chi ni hauh lo mai hei chu chuvang chuan A decade in kum sawm chhungin i room an awm an ti ta a, 1994 atanga 2004 chu first decade ah an rawn puang tawp mai a. Ngaihtuah chho ngat ngat a, ngaihtuah chho ngat ngat a ni. Even khan hemi chhung hian thil pahnih tih tur an nei a, Indigenous people ten an vawivaina an thlenna tur huang kan siam anga chu chu anmahni mihring ngeiin A chairmanship pawh an keng kawng a, tiang chuan ro an rel thin ang an ti a. Tin a pahnihna chuan an tan bik hian declaration siam a ngai a ni. Universal Declaration of Human Rights a tel theih chiah loh engemaw khung tur a awm a, chuvang chuanin an tan liau liau hian declaration siam a ngai a ni hi an ti a. Declaration kha an siam turin an ti a, a hmasa zawk kha chu 2002 an peih mai a, a dawttu kha chu sawi zir a tam thin kha kha chu engah chuan an peih lawk thei lo a. An first decade kha 24 kha tawp ta mai si a. Chuvang chuan la peih loh avangin 24 atanga 24 kha second decade ah puang leh ang an ti a, puang chho leh ta a. 2007 September 13 ah an dan declaration pawh chu an han pass ta a, UN chuan amah chu a to hnam te kal lo tam si a, an case ngaihtuah tur tak tak a lawm si avangin 2014 a hun a tawh pawhin an la ngaihtuah zo thei lo a, chuvang chuan 2014 atanga 2024 chu third decade, last decade ah an puang ta a. Tichuan kuminah hian 2024 a ni a, an last decade 2024 a tawp tura chu kum hnih lek a awm ta a, chumi chhung chuan eng nge kan dinhmun? Chumia 2024 a eng emaw event ina a min ngaihtuah kan dinhmun a ngaihtuah thei tur chuan engkim a kan ti ang le tia kha vawinia hian kan unau kan thawhpui te hnenah kan rawn thlen a ni, kan rawn tlang au a ni. Engtin nge kan tih ang tia kha kan ngaihtuah haw ngai a ni. Rambuai lah khan kan sawi thin a, a thlam deuh atanga UN a be pawp thei te kan tia fiam thei kan sawi kan sawi thin a. Zoro hian sangkhat zakua sawmkua leh pakua UN a dai lut ve a, tichuan 2000 ah phei chuan UN khan lo stick ve ang reng khawp mai a. Khawvelah hian chu ram 70 ah tualto hnam makta 370 an awm kan ti a, amaherawhchu chu UN ina Indigenous people nia a pawm tura kha chuan an lo stick viau a, pakhatna chuan hnam hnam nihna nei tur a ni na eng hnam nge tih kha nei tur a ni, ram luah chin an nei tur a ni, chiang taka lam thil thei turin. Chuan ram luah chinah chu khawvel vekah pawh mi zawng zawng hmuh theih turin tarlan theih ni tur a ni ti a, a palina chuan tobul a nei tur a ni an ti a. Chung thil pali an tehna chu kan hotute chuan an chhang ta a, an chhang fel khawp mai a, UN pawhin mak an ti a, mithiamte pawh chuan mak an ti a, e. A na mi zawng in tling e an ti mai. Hei form a leh chuan a fillable a tia. Indigenous Peoples Organization khawvela member pakhata Mizoram chuan a lutin a tichuan UN chuan Indigenous People ah a pawm ta a ni. Indigenous People hi khawvel pawmpuiah hian 53 an awm a. Chung 53 zingah chuan Zoro hi Indigenous people UN in a pawm a ni tih kha chiang deuh taka kan hriat a pawimawh a. Mi tam tak an pawm thei loh khatiang ram pawh nei mang lo a, tobul pawh a hriat thei mang loh khatiang Indigenous Indigenous people kha an awm teuh a ni. Amaherawhchu Zoro, Zofa te erawh hi chu UN in Indigenous people tualto hnam ah min pawm a, kan ram tuhma atanga mi pakhat mawng ka lo luahtu a bul a neitu nihna dik tak neitu te kha kan ni tih kha min pawm a ni tih kha an sawi deuh a. Tichuan chu chuanin UN in a declaration a siam Article 46 ni A heng mite hian self determination an nei thei ni tih an rawn siam chhuah khami i malsawmna dawng ve thei tura kha Zoro hi kan nei tih hi vawiin kan hriat a pawimawh a ni. Tichuan kan hotute hi tawhzawn ka sawi zel anga an even an dawr thin Pua Thangmawia te, Pu Rozathanga te leh midang tam tak even an kal thin a, hei Zo hnahthlak Zo fate hi hnam khat kan nia British khan min hneh a, min awp a, min then darh a, administration convenience atan khan min then darh vel a, min awp darh vel a, a tawpah chuan hei hnam hrangah min chhuah ringawt mai a. Kan fundamental right min ti chhe vek a chuvang chuan hemi siam tha leh tur leh tung ding leh tur hian kan bei a ni. Kan beihna hi non-violence a ni. Ralthuam tel lovin, tharum thawh lovin kan bei zel dawn a ni an ti a, event lawm zawng tak a ni. Event hian tharum thawh hi a ngawmmak nghe nghe a, tharum thawh lova kan bei zel hi Mizoram hian a tum a ni tih kha kan sawi deuh a. Tichuan. Hello. Ka sawi leh duh chu chu an zu dawr thin a event huan min hre chiang a ni. Zohnah thlak hi i kan point reng reng mai hi hetiang anga nei tha insuihkhawm ve duh atana point rawn nei tha hi in awm lo a ni an tih hian a ni. Kan point reng reng kha kan document reng reng kha nichhin khan kan sawi a, kan document reng reng kha keimahni tih ni lovin ram dang mithiam tena an lo ziak tawh deuh vek kha lo ni. Tichuan kan sawi a, ah hei ram an nei tur a ni, ah an ram luah chin tah chhuah theihna tur a ni tih te an lo ziak a. Tichuan ka sawi zawk a, Zo kan nih dan Thangliana rawn lo ziak te, keimahnin Zo kan nih tih kan va sawi pum pum a ni lo a, amah Thangliana khan a lo ziak a, aa hnam hrang hrang chi hrang hrang in a inkona a, an inko dan hnam zawng zawng ho pawh an inkona chu Zo a ni a tih kha an sawi dan a ni a. Tin, chubakah chuan kan ram chika In ram a tih chuan British ho pawh khan a lo ziak chiang viau a, Zo hovina an ram luah chu ih Sap hovina an ram hneh Savage area kan tih ang kha khami chin kha a ni e tih te an lo ziak a, khatiang an lo ziak a nih avang khan even pawh khan kan document reng reng kha pawm tlak a nih zia an lo hria chuvang chuan sawi ngaihna pawh an hre vak lo a ni tih ang kha kan sawi deuh a. Kan thil zawng zawnga chu UN khawn a record vek a, a vawng tha vek a. Vawiinah hian UN ah chuan khu bak a tih tur kan nei lo. Khu bak aia chiang vawiinah hian i tih lah chuan tur a awm lo. Kan dinhmun a chiang a, a kan document engkim a fel fai a, i hnam khat kan nih a chiang a, chu chu tha takin an kawl a. Nakinah eng huna maw chuan phawrh chhuah duh hun a awm thei a, chumi phawrh chhuah duh hunah chuan phawrh chhuah mai thei turin an vawng a ni tih kha kan sawi duh ni salangin. Hei ram reng reng chu ram dinhmuna chu mipuite ngaihdan a innghat a ni. Entir nan India ram chu tunhma zap in awp thin a, sapa sap ho awm laia atanga sap ho atanga independence an puan dawn pawh khan Pu Mahatma Gandhi hovin theih pa tawpin mipui zawng zawngin an bei a ni independent turin. Tin chu mai lo na ni lova a khawvelah pawh chutiang vek chu a ni a, America pawh British atanga indawrh a indan dawn khan British atangin America pumpuiin an bei vek a tichuan zalenna an hmu ni tih kan hria a. Chutiang zel chuan ram lo ding chhuak reng reng a hi mipui kut thlakna vek a ni. Mipuiin mipui tan hnam an din chhuak thin a. Chu chu UN pawhin a tehna tur fung a ni. Kan ram chungchang chu a hman deuh khan UN atangin a kan hmu a, in ram luah chin tur, in claim chin hi eng chin chiah nge a nih? A degree te nen vek chiang takin rawn theh lut alangin an ti a. Tichuan kan thiam ang ang khan kan siam ve a, kan ram chin nia kan hriat. Zohnah thlak tina kan luah chin zawng zawng kha a degree nen engkim fel takin Ivan-ah khuan kan thawn ta teuh a, chungte pawh chuan kawl tha thlap a ni tih kha vawiin kan sawi deuh a, tichuan mipui kut thlakna a pawimawh a ni. 2024 ah UN hun thiam chu tawp dawn tih ka sawi tawh a. Chumi kum hnih chhung lek chuan engtinge hma kan lak chho ang tih a kha vawinia kan englo ber chu a ni. Zofate hi nia chakna hmanga then darh kan ni a, kan dikna chanvo kha inhriat sak vek kan nia chuvang chuan chumi leh tur chuan kan bei dawn a ni a. Chumi atan chuan hei kum hnih leh kum tho vangin Zoram chuan ngaihtuahna a nei a, khaile kan political party zawng zawng hnenah te, NGO hnenah te i zual ko ang u. Tlanga vela engtinge ni kan thawh theih dan tur ni ang tih kha vawiinah hian ruahmanna road map kan han siam thin a, chu chu inhma hi kan rawn phar dawn a ni. Zo hnam khawmpui lian hi nakum April thla, March, April velah nei turin ruahmanna kan nei a, chumiah chuan Zofa hmun hrang hranga kan hruaitu te chu Aizawl khawpuiah hian kan Jerusalem ah hian lakkhawm kan duh a ni. Kan inah chuan chutah chuan Zo inpui rorelna a awm ang. Khang zawng zawng atang khan Zo inpui member Zorawn a lo ruat hnam hrang hrang atanga lo kal khawm te tin ram chhunga helai Mizoram chhunga kan political party atanga a member aiawh tur te tin chu bakah chuan NGO atanga kan aiawh tur te chu chuan Zo inpui session an nei dawn a ni. Chu Zo inpui session ah chuan Zofa tena kan self determination an sawi ho vanga tah chuan chu kan self determination ah chu eng nge ni chung kan lai ho te chuan Zo inpui session chuan an sawi ho vanga eng chiah eng nge kan tih dawn tih kha tah chuan sawi ho na neih kan tum a ni. Chu chu Zoro tih thei mai lo, Zoro chu a tlangau tu kan ni mai ni tih kha an sawi kha min pawm sawi kawng angin a thun tak tak turah chuan tah chuanin kan aiawh mi ho khan session an nei ang a, tah chuan Zofate self determination chu an duang chhuak dawn a ni. Chutah chuan Forest Correspondent te, India ram chhung mite leh India ram pawna mite pawh, Mizoram chhunga mite pawh kan sawm ang a, chung rorelna a an thutlukna tinreng a chu UN lampangah te, PFI-ah te, Human Rights Council-ah te leh a khawvelah puan darh an duh a ni. Puan darh turin ruahmanna kan siam ang a. Tin chu bakah chuan outdoor program siam a ni kan inchhung mawh vel tur hemi khawmpuia hi ruahman an duh anga outdoor program khawngaih kan hman ang chu kan la chiang chiah lo va, tah chuan khawvel hmun hrang hranga zo hnahthlak lo kal te kan cultural dance tih te eng emaw a khatiang saw thei apiang kan sawm a, tichuan ram chung leh ram pawn ami te pawhin kan hruaitu ten thusawi nan nei ang a, chutiang chuan ruahmanna a kal dawn a ni. Tin chu bakah chuan hemi englo chungah hian Aizawl khawpui chung hian kawng zawh ropui te pawh nei kan duh a ni. Kawng zawhna ropui kan nei ang a. Mipui kan pawng khawm anga tah chuan khawvel hriat turin, khawvelin an hriat nan event pawn an hriat theihna turin kan duh a ni. Insuihkhawm hi kan duh hi kan fundamental right kan humhim leh duhna kan tun din leh tura kan hmalak na a ni tih kha khawvel kan hriat tir dawn a ni. Tiang chuan Laura chuan hmalak a tum a chungah chuan India ram atang pawhin hmun hrang atang pawhin khawvel min hriatpui turin Aiawh te pawh rawn tir ve turin mi sawm kan tum a ni. Tichuan sangkhat zakua 2023 kum pumpui khi awareness campaign year ah kan puang ang a, Mizoram hmun tinah Zoram hmun tinah kan kan lo vang a, tah chuanin awareness campaign kan bei char char ang. 2023 a ral hnuah. 2024 ah Permanent Forum on Indigenous Issue session neih hnunah Zoro atangin palai an kal ang a, chung palai te chuan Khaile kan ram chutiang chu nia hei ni kum chung zawngin kan ti a, hei kan ang lo a ni kan dinhmun a nia chuvang chuan UN hian tunah chuan Kan dinhmun rawn chian tawh lo le. Rapatiah rawn tir ula, referendum pawh nei kan duh a ni tih kan duh tawh a ni. Chung kan ruahmanna zawng zawng mai chu mipui programme vek a ni a, mipui in chutiang kawng thar tur chuan ruahmanna kan siam chhuak a ni tih kha kei ka then ka ring. Mimal leh pawl tlem te tih theih chin lova. Mipui zawng zawngin kut tlakna atana kan tih tur a ni. Chumi kan tih theih chuan chumi ti tur chuan hei Mizoram mipui zawng zawng kan kan in ngen a nia. Hma kan la vek ang a, kan in kan theih hma kan chhuah vek a, keimahni hma tur a nih avangin Kan hma 2025 hma lam hna lampangah pawh khawvelah hian hnam anga ding chhuak ve turin kan inchher chho dawn a ni. Chutiang tur chuanin vawiin hmalak kan duh a, chung kan road map kan han siam aṭaka vawiin kan han pharh ta nia. A rawn pharh a, a hlawhtlinna chu keimahni engmah a awm lo. Amah chu a hlawhtling tur chuan mipui a ngai a. Hei vawiin chuan Congress ah kan lo kal a, mnf ah te, zpm ah te leh hmun hrang hrang pawh kan la kal ang. Kan zak vai tho hi a ngai tak tak a, chumi kan tih theih chuan Zofa te hi khawvel ah ral lovin hnam angin kan ding chhuak ve thei tih kan ring a. Chumi ti tur chuan vawiin nei hian Zoro hi kan rawn tlangau a ni. Kan tlangau aw hi min lo hriat sak kan duh a, chumi tur chuan ngaihtuahna pawh in sen kan duh a, chu ngaihtuahna sen chu ngaihtuah mai ni lovin a tak taka thleng turin kan duh a, a tak taka thlen chuan Zofate hi hnam angin khawvel an kan ding chhuak ve ang tih kan ring a, mipui kut thlakna mipui kutah kan innghat tawp mai ni tih kha vawiin kan sawi. duh a ni. Chumi tan chuan Simlai pai kan mamawh hle dawn a, sorkar pawh kan dawr a, sorkar lo pawh hmun hrang hrang dawr te pawh kan duh a ni. An ti zel ang i hlawhtling pawh kan inbeisei. Tin, chutiang chuan mimal ram hmangaihtu leh hnam hmangaihtu te pawh kan dawr ang. Tin, political party hlun deuh te pawh i dawr tel teh u kan ti a ni. Chuvang chuan President hmingin ngenna te pawh kan rawn siam a, chung te pawh chu a min la ngaihtuah sak ve a, a he vawinia ka rawn tlang a aw hi min lo hriat sak a, Zo hnam leh Zoram tan theihpat tawpa hma kan lak ho na turah hian kan zavai tangrual turin vawiina ka insawmin hei ka inngen tak meuh a ni. Vawinia thusawiina hun tha tak min pek avangin ka lawm a, lawm chu ka sawi nawn leh a ni e, ka lawm e.